Heti an liam hnu hian hnuai deuh hlekah an in au khawm thawm chu Chalhle chuan a hre leh ta a. Heta chinah hi chuan ani pawhin a ral ven buk tlak lam chu a zuk fang zui leh thuai a. Hetia a ven buk tlak lam a zuk luh lai hian anni ho rawn let thawm chu a ngaithla zui khiau a. Mahse anni hi chet phung danglam tak hmanga ep an ngai tih hi a hre khiau reng a. Hei vang hian a langah chuan a thal fang hi a chhuah duh ta hauh lo va. Tuna rawn let leh te zingah hian an hotupa ni ngeia lang kha a rawn tel ve tawh a. An vai hian a ni thah te thisen buk nuaina lamah khan an rawn kir chho vek tih hi a hre zui mai bawk a. Reiloteah khawlah a rawn thim chiang a, hetia khaw thim hnuaiah a mi thah te thisen buakna an thlen lai hian pawi hote hi an buai tawh hle a ni. Pawi pasal tha rual khat te hotupa Aibuana chu a tang ru hru tawh a, ani hian an thangchin ni lina turah hetiang vanduaina an tawk hi a ngaithiam lo hle a. Mahse heng lai thisen buak nuaina vela a naute ruang emaw, anmahni hrim hrim a hmu lo tlat mai hian he thil titu hi mihring a ni awm lo ve tih hi a ngaihtuah tir tlat tawh a. Hetih lai hian Chalhlei lahin an chhak lawkah Lawnpari nen an tawmna lai tlangte vel hnuai thla a a ven khan atangin a rawn melh leh khiau tawh a. Hetia ral kut ni lo anga a chet lakna hi pawi ho te hian a ngaihna an hriat loh phah hle tih lah an hawi herah a zuk hmu khiau va. He mi piah lama an ni ho hi a khawih zuiin thawm lah a nei zui duh hauh lo va, an chezia hi thlir rih mai hi a tum dan a ni a. Pawi ho te lah in ruang hi an zawng kual nasa hle a. Mahse an thil tawn hian ram mite kut thawhna a an theih hle avangin anni hian a rual lo chuan heng lai ram hi an luh pawhin inveng tawn ṭham lo chuan hmun hla an pan duh hauh lo va. Heti chung hian a thawh khatnaah chuan an beidawng ta riau va. Ruang pali lai hi an thisen baw nuaih leh an tal velna hnu hma bak an la hmuh chuan loh avangin an tan hian ngam pa taka chet lak a har viau reng a ni. Pawi pasal tha Aibuana chuan a naute ho chu a han ko khawm leh a, anni an rawn lawi khawm leh lai hian thawm mak pui pui lah a chatlak lo tih theih a ni a. Heng ngawpui bawm nungcha te chiau nauh nauh thawm tak ngial pawh hi pawi pasal tha rual mi 26 la dam te hian an hrang thawm hriat tlat tawh mai a. A chang phei chuan meipui cheh hluah a, an thiante tlukna lai vel awm hi chil chhuah tawp mai te an rawt hlawm a. Heti an ngaihtuahna lam a nawm tawh loh zet lai hian Sapui lah in heng laia thisen bua te hi rawn liah a tum zui tlat mai a. He Sapui hian pawi ho te hi hnai tak tak a, a rim leh a thawm hriat theih khawpin a rawn vel ta fo mai a. Hetah meuh hi zawng ai buan a, pawi pasal tha rorum fe pawh hi a inngaihtuah nasa ta hle a. Tlak lamah an pasal tha Aichheka leh midangte lah an liam vek tawh avangin an tan hian buaina lian tham tak a thleng chu a ni ta mai a. Lusei pasal tha te lah kha an tlak chin an hre tawh lo va, anni chauh hi helai bial china la awm hi nia an hriatna hian ngaihtuahna mumal lo tak a siamsak tlat tawh a. A hote lah in sapui thawm leh a rim sar hu rim hruai ngun mai hi an nel lo hle a. A chang phei chuan helai hi damin an chhuahsan thei lo mai ang tih te hial chu a ngaihtuah ve tih hai rual a ni lo. A kawite zinga pakhat mang ang chuan sapui thawm chu a han ngaithla phawk hra a. Ngawpui thim karah anni hi a khawm thei ang bera an awm avangin an inhmu deuh ruai hlawm a. Ani hian an hotupa Aibuana chu a han thlek zuk a. Kan tapna ram hi huai mite hial chuan an luah niin a lang ria vek a ti. Hei sapui suaia lah kan buai dawn dawnin a lang ta a. Kan thiante ruang lah khawi lamah nge ni a awm tih lah hriat phak va ni tawh suh khai. Ral kut nia a lan lem loh avang hian mei hi chep ta mawlh ilangin mei eng thlarah sapui tal hi hnawh kian kan ngai a ni hotupa tiin Aibuana chu a han be rawn sup a. Aibuana tih ngaihna hre tawh lo chuan sapui rawn hnai leh thin thawm chu a han ngaichang leh vung vung a. A han kal hlat deuh hnu hian i rawt ang khan thing ro awm ang ang hi i fawmkhawm teh ang u khai. Thiante ruang hlawm lova kalsan ngawt lah a pasal tha tih zia lo hle a. Anni ruang tal hi kan hmu a, kan zalh fel hma zawng helai hi chhuahsan mai theih a ni dawn ta lo ve. A tih hnuah thingtang ro leh hnahthel ro deuh te fawmkhawm tur chuan a chhuak ta nghal a. Mahse amah ngei pawh hi a kal hla duh hauh lova. Sapui hian a rawn hnaih thuak thin avangin kalfal hi a hlauhawm hle reng a. Tuibur hmuam da dawn awm velah meipui cheh theihna khawp chu an han infawm ngah a. Mei an chhem hnu hian sapui pawh chu a kiang ve ta a. Hetia sapui a hlat deuh hnu hian zan pawh a rawn rei chho chu a ni ta mai a. Hetia zan a kai tak hle lai hian meichher te la kaiin an thiante thisen farna lam leh hnuhma awm te hi an zawng ve leh thei ta a. Sapui ber a bik bo tak chinah Aibuana pawh a inti pau khauh thar leh a. Ani hian a naute hi biaiin Khaile, kan ven ber sapui lah a kian tak avangin thlang lam leh chhuah lawi lam hi i an leh teh ang u khai. Marawh chu a khawm zawng deuhin kal ta ilangin Kan tlat hlat berah pen tam kar danah tlat awih lovah i ti teng u khai. Ruangte kan zalh fel hma zawng helai hi liamsan chi lah a ni lo tih kan hria a, hun lah ren a ngaih tawh avangin kan hmanhmawh thuai pawh a ngai awm e, a rawn ti zawi leh ta sup a. Hetia rel dan mumal deuh hlek a neih hnu hian an vaiin chhuah lam liam chu an han luh khung leh a. Tlangdung chhuah lam ram hi thisen buak zu ina pang lam a nih avangin an rin duhna lai a ni a. Mahse helai an tlak luh lai hian a kal hmasa ber chu a tla fal lutuk lo chungin a thum ta dawp mai a. He pa hian meichher lah a ken ve loh avangin a tlu hnawk lai hi midangte hian thingṭiak leh hrui zam karah an zuk hmu deuh ruai a. He pa hnunga kal leh hian meichher a keng lova, a hnung leh ami hian hnuai lamah a meichher a rawn lek zel avangin anni pahnih hi an zuk tla fual hmasa ta deuh kha a ni a. Heti a kal hmasa ber a thum dawp thawm hi an vai hian an hre thei vek a. He pa thu hnawk hi an zuk ngaihven meuh chuan a awm chu a khingkhang ruh vei lam atangin a hnute ding lam hnuaiah a awm ruh inhawng keh thla vek khawp a nain a lo awng huau tawh mai a. Heti khawpa hliam rapthlak leh dampui chi zia zang loh khawpa na a lo neih hman avang hian Aibuana mak tih hi a meng aa nghal vek a. Midangte lahin a awm inhawng thla huai atanga an thianpa thin lang tuam mai te chu khur zawih zawih chungin an en ringawt mai a. Hetia an mak ti an en thap lai hian he pa lah hi a mel awr awr a, a chat chu a ni ta mai a. Hetah meuh hi zawng Aibuan atan chet lak emaw, hnu hma dang zawn leh mai emaw pawh a har tawh viau awm e. Aibuana chuan an nauva ruang let reng chu muang changin a han thut chilh a. An nauva hi a mirin berte zinga mi a nih avangin a tal buai ru riau tawh a. Meichher kengtu mi pathum te lain an velte chu an en kual nasa mai a. Hmun khatah hnuhma an hmu tih loh chu lang chiang takin hnuhma dang an hmu leh ta hauh lo leh nghal a. He hnu lah hian an thian a tlukna lai hi thlang deuhah a zawn deuh chauh ang a ni a. A bak hi chu hnah deuh ten tun a inlet deuh nuai e tih chu a ni leh mai a. Mahse mawhphurhna sang tak an nei a. An thiana hi engtin nge a rawn khawih a, a hliam lah a nat dan em em hi eng hriam hnu hma nge ni tih te hial chu an ngaihtuah nasa hle a. Mahse heti an chian deuh hnu hian chem hnu hma ngei niin a lang a. Mahse ral a ni lo nge ni a lu lah a khawih zui eih lo va. Ral chu ni se a lu hi a chhawk anga a la zui tih te chu an ngaihtuah kai ve lo thei lo va. Hei tak hi Aibuana ngaihtuahna luah liantu ber pawh a ni a. He mi piah lama a hnu hma a lang zui mang lo hian mihring a ni kher angem tih te hi ngaihtuah tham fe zawng a nih phah chiang kher mai. Ai bang hru chungin a bula ding meichher ken chu a han ban nul a. Meichher nen an thlang lama an nauva thisen per thla chiai chuai a zuk bih kual lai hian leh per te chu a kut chuan a khawih deuh du du thin a. Uluk fe fe in thisen a khawih te chu a han bih vung vung a. Chutah a rawn hawi let leh zuk a. Helamah hian he thil hi a zuang liam a ni. Hei hnahthel chunga thisen per a rahna ni awm tak a lang a. Marawh chu hniak mumal tak zawng a awm lo ve. He thil hi mihring nge a nia sakawlh tih hi ka ngaihtuah hial a, a chet dan rang ta lua te kha mihring tih a mawi pawh va ni suh khai a rawn ti zawi ta sup a. Hetia a ngaihdan a sawi lai hian a naute lah an lo phawk nasa zual sauh va. Anni hian thil awm dan hi fiah mai ngaihna an hriat bik tawh loh avangin an chet zui dan tur pawh an hre bik lo hle a. Hetih lai hian Aibuana la in hnuhma te hi a la bih kual nasa hle a. Heti khawpa thihna rapthlak a thleng nawn awn awn hi ngaih tha taka en liam mai chi lah a ni tawh der lo. Aibuan a rawn let chho leh chuan an nauva ruang chu chhak lamah zawn chhoh a ngaih thu a rawn sawi sup a. Heti lai hian mihring hlauhawm chal hle lahin an hnuai maiah a mi khawih ruang an zawn lai hi a rawn hmu khiau mai a. Chalhle hian a chem a vai fuh bawk nen a zuan liam thuak pah a, a mi sah pa heuh mai tih lah a hre hman vek a. A ni tan zawng helai ram na nana hi chu a kut zung chal a hriat tluka a chianna hi a hmang tangkai hle a. Hei tak hi ral kut chet thawh ni lo ang deuhin tiang hian a chetpui ta chiah reng a. Mahse pawi rual te hi a duh aiin an rawn tawlh chho thui ta riau a. Hei vang hian anni hi huai kut thawh anga thah vek theih hi an har dawn riauin a hre ta a. Mahse pasal tha rum ra tak a ni miau mai a. Hei vang hian Chalhlei hian a na zawnga chet mai hi a tum hauh lo. Khawvar eng ruaih tawh hnuaiah pawihote chuan an ruang kawl lai pakhat chu an bih thap a. Zan lam hunah hun rapthlak tak an tawn hi khua hian var hnan thuai se an ti ve hle tih lah a lang reng mai a. Hetia khu a en hnu hian an thiana ruang pawh hi a lo vun hikin chu mi hnuah midangte ruang pali lai zawn hna hi an thawk leh a. Hetia ruang zunga an liam lai hian an zinga pahnihte chu hmun rem deuh laiah tukthuan lo rel turin an hnutchhiah ta a. He mite pahnihin rawng an bawlna lai hi tlangdung chung taka hmun veng deuh laiah hian a ni a. Tun ang khawvar vek tawhah hi chuan an hriat loh eng emaw hlauhawm tak kha a rawn che lo tawp ang tih ngaihdan an neih tawh avangin Aibuana pawhin a naute hi a sem darh thla nual a. Rei vak lovah lungpui lian zet kar lo thim thla ruih chu amah Aibuana ngei chuan a han hmu a. Helai lungpui hi hmun awih takah a hnuai kar kaw thim ruih khawpa a bawh vung avangin zuk pawh mai lah a har riauin a lang a. Hei mai bakah a chung lamah hian ramhrui leh chung lam thing zar kur thlaina khuh thim thla mup a. He lungpui hi a len bawk si avangin a bawk deuh mup a. Aibuana hian he lungpui kar hi chu a ring chiah lo nge ni? Chhuah lamah kal pelh tumin a han inher a. Mahse a kal pel dawn chiah tihah hian lungpui hnuai puk thla ruih kawh intanna laia thi khar lo tling deuh tun chu a hmu ta thut a. Chu veleh lungpui ki lai vuan meuh chuan a chhung lam chu a han bih vung vung a. Mahse a hnuai kua hi a thim avangin eng lem chu a zuk hmu mai lo va. Hetih lai hian a naute lah an rawn hnai ve thuai a. Hetia an rawn kalkhawm hnu hian lungpui hnuai hi zuk luh chilh tur an inruat ta a. Mahse lungpui hnuai hi a lo bir vut mai a. Khawla thim ruai hnuaiah a chhung lah hi hmuh mai hleih theih lovin a thim thla mup mai a. Heti chung hian ram hruite chhatin an zinga pahnihte chu an han tawlh lut a. Heta lut ta ten a mawng an zuk thlen lai hian ruang pali lai hi lunghriam tak tak karah an zuk dap fuh ta a. Mahse an zuk insawhna lamah hian ruangte hi a lo him lo hlawm hle a. Hei mai bakah lak chu a harsa ta hle mai a. Hei vang hian lungpui hnuai puk lunghriam kara zuk insawh peh veng vung te hi an chhip vun an hlep leh ta nual a. He mi hnu hian helaia lut thla mi pahnih te hi an vak chhuak chho leh ta hram a. Anni pahnih hian helai lunghnuai puka an mi ruang zuk hmuh te chanchin hi Aibuana hnenah hian an hrilh thuai a. Hetah meuh hi zawng Aibuana hian ruang lo awm dan leh an ruh te thlenga a lo tliak sawm deuh nul te chu mak hi a ti leh ta hle mai a. Anni zuk lut te lah hian Chalhlei a thal hnu hma te kha an zuk hmu fak thei lo va. Chalhleia'n a thlakna lamah khan anni lah lungpuk chhunga lunghriamah te hian an zuk insawh kha loh nasat avangin Chalhlei hnu hma hi a lang lo tawp a ni ber a. Heng avang te hian Aibuana hian hlauhna lian tak a nei ta tlat a. Mahse pasal tha a nih ve miau avangin a ngaihdan hi a sawi chhuak duh ta lo va. Aibuana leh a kawite let chho leh ta chuan khaw eng uar tawh hnuaiah an naute pahnih tukthuan lo bawlna chu an han pan thuai a. An thiante zinga palite ruang an chian tawh avangin anni hian Laichheka te kha an zui thei tawh ang tih te chu Aibuana chuan a sawi sup sup reng a. Mahse an naute pahnih lo nghahna lai atanga pen zathum awm vela hlaah kham sang lo te an kai leh chiah tihah thawm rapthlak zet an hre leh ta thut a. He thawm hian Aibuana leh a naute thisen hi a fan ril ta raih mai a. Chak taka tlanin an naute pahnih tuk thuan tur lo bawlna lam pan chu an han rual hak a. Mahse anni pahnih awmna an han thlen hian an rawng lo bawl sa te chu an awmna lungpher chungah chuan a lo bawkawi zek zuk tawh mai a. Heng an chawchhum leh chawhmeh siam bawkawi zek zuk bual sen zeh zuih khawp hian thisen lah a lo kawi nuai a. Anmahni hi an thisenah hian an tawlh nasa nge ni? Thisen buah te chuan tawlh thlukna ni awm tak tak te chu a awm zeh zuih bawk a. Anmahni pahnih lah an lo awm lo hmak a. Heti an lo bo daih hian Aibuana leh a naute hlauhna hi a belh chhah nasa leh ta hle a. An rawngbawlna bial vel an han fan pawh hian hnu hma lah an hmu lo hle a. Tun hun tak hi zing khawvar tir lam a la ni bawk nen ngaw hnuaiah meuh chuan a la thim ruih tho mai bawk si. Pawi rual te a han chin vel dan hi chal hle hlauhawmna hriltu a ni leh ta a ni. Aibuana chuan a naute ho chu a han thlek kual leh zuk a, chutah a hmanhmawh hle tih hriat takin amah ngei chu a han tlan kual leh ta thuak thuak a. Hetia an naute ho a zawn leh lai hian midangte pawh an vak kual ve sap sap a. Mahse a naute pahnih hi khawiah mah hmuh tur awm lovin an khuang cher bo ve leh hmiah mai a. Khaw eng ruih tawh hi Aibuana hlauh ruk tlat tawhna la kiangtu erawh a nih ve tawh avangin a vak zau ang reng hle a. A naute pawhin tun tum hi chu a hlim chhawnah ngei hmuh an duh avangin he thil maksak tak titu hi hmuh hman an tum hlawm hle a. Mahse ni a chhuah tawhah pawh an beisei engmah hi an hmu lo tawp a ni ta ber a. Hetiang renga eng emaw che rang tak leh rumra tak an tawng tlat mai hi zawng mak an ti tawh hle a. Mahse ni a chhuah tawhah pawh an beisei engmah hi an hmu lo tawp a ni ta ber a. Hetiang renga eng emaw che rang tak leh rumra tak an tawng tlat mai hi zawng an tan mak tih loh rual a ni lo reng a. Mahse sawi tak angin khaw eng hian a ti thlamuang huai tawh thung a. Hei vang hian an vai hian an naute pahnih ruang leh a khawihtu hi hmuh hman ngei zawng an tum kher mai. Chelhle chuan a hnuai lama vak kual reng pawihote chu a chhuk bih khiau reng a. A ni thah pahnihte ruang lah ramhrui lian fe mai a khaiin chunglam thing zar karah hian a khai then nawlh nawlh mai a. Anni pawi rualte hi chuan chunglam hi an la rawn ngaihven lo hle a. Hei vang hian mi ruang a khaina atang hian chhak lamah chak takin a kai chho ta a. Mahse heti a insaseng hnu lawk hian pawi rual te hian a mi ruang khai pahnih te hi an rawn hmu ta ngei a, hetah meuh hi zawng an rak nasa ta kher mai. Kan hun tawn meuh hi zawng thil tha lo lam zel a ni e ka ti. Naute u, kan nauva te pahnih ruang khi han la thla thuai ulangin tun bak hi chu laichheka te liamna lam kan zui thuai a ngai a ni. Helai ram hi huaihote chen chilh hmun a ni ngei a. Ral ni se tiang hian mi ruang sawisak zui thu a awm lo tih hi ka ngaihdan a ni e, tiin Aibuana chu a au lung lung tawh mai a. Aibuana hi a tiril lah a khur nasa hle a. Heti an thil hriat loh hlauhawm zetin a mi thah ruang a sawi sakual ziah mai te. Thalfang hnu hma lah a lang ngai miah lo te hi Aibuana tan zawng ngaihthat lohna hlir siamsaktu a ni lo thei tawh lo a ni. Pawi tlangval ten an thiante ruang an han khai thla meuh zawng an meng phawk nasa hle a. Tukṭhuan rel tura an dah te hi tlangval thankinah pawh mahni inveng zo ngei tur khawpa ram va chal ve ve an ni a. Mahse tiang hian anni hi eng emaw hlauhawm tak lakah hian dawl zawrin an zawr a ni ta ber a. An hliam hnu hma te lah hi a makin an hrawk chu sapui sehna hnu hma ang maiin a peh diai duai mai a. Hei hi Chalhlei chetna siam vek a ni a, Chalhlei hian sapui emaw huai hlauhawm takin a khawih ang maiin an hrawk vun te hi a pir peh hniang hnuang a, an hrawk hrui lah a zei chah sak hneh hle a. Hetiang khawpa a sawi sak nasat avang hian pawi rual te hian an naute pahnih hi mihringin a khawih lo tawp e tih bak hi an ngaihtuah tawh lo va. Hetia ruang an en laih laih lai hian an vai hian an khur chhia a ni tawh a. Hei vang hian tukṭhuan pawh bawl tawh lovin chu mite pahnih chhip vun an hleh hnu chuan an tlan liam vawn vawn mai a. Heti an tlan liam lai hi Chalhlei pawhin a thlir khiau reng a. Heti a chetna rum ra tak avang hian helai hmun hi chu pawi pasalṭha te hian an ṭih tawh hle dawn tih hi a hei lo hle a ni. Pawi rualte an liam hnu chuan Chalhle chuan tlangchhip lunghmun chu a pan thuai a. Lungpuk a han thlen lai hian Hlawnpari pawhin a lo nghak hlel hle tawh tih a hriat hle a. Hlawnpari hian an tuk chhuan tur lah a lo peih diam tawh a. Chalhle lah in pawi hote fai sa ah ngei an rawngbawlna laia an dah that te chu a chhuhsak fai vek a. Hetia chaw pangngai an han chhum ve leh thei hi Hlawnpari tan lah lawmna a ni hawt a. Hlawnpari hian chaw pangngai a ei lohna a rei tawh avangin a cher ve lek lek tawh a. Chalhlei erawhin a tih than a nih avangin faisa te chu Hlawnpari tan a zuat fai vek a. Ani hi chuan tamah sarep nen ngawt pawh a vah fe theih avangin buaina hranpa a nei lo hle a. Heng zawng zawng ai hian ngaihtuahna a neih te hi a vei zawk a, an tawmna tlang dung an rawn kai hi inven hle a ngai reng tih hi Chalhle ngaihtuahna luah tu lian ber hi a ni. Lawnpari chuan Chalhle chu an awm zel dan tur te a han zawt zawi sep sep a, hetia an indil chhut taka hmeichhe ngaihtuahna pu taka a zawt hi Chalhle tan lah chhan a har ta hle a. Chalhlei hian a u te leh pawi ho te chu an inhmu tawn tawh ngei tih lah a chian tawh a, tuna an vahna lai vel lah a ram hriat chian lai zel a la ni tih hi a hre reng mai a. Hei vang hian an dinhmun pawh hi a derthawng lam tawh hle tih hi a hre reng a, hei hian Hlawnpari zawhna hi chhan a ti har zual hle in a hria a. Hetih lai hian a chipui pawi mite chu a that nual tawh tih hi Hlawnpari hian hre lo se a duh a. Chu mai bakah a u te ho pawh an rawn hnai tawh hle tih te pawh hi zep a tulin a hria a. Zawi muangin a lamah a han pawt hnai a. Chutah an thut mut thinna lungpui pang rem laia inkuah riala an thut mut lai chuan keini pahnih tan hian hun tha a la inher chhuak dawn alawm. Tunah ri zawng kan indi tawnna hi an la hrethiam ve lo va, hei hian kan harsatna chu a rawn thlen mai chauh a nih hi. I chhungte leh ka chhungte hian kan dinhmun hi an la hrethiam ve ngei anga, chu mi hunah chuan lungmuangin kan pahnih ngei hian ka pa khua ngeiah kan lawi tawh dawn a ni, a han ti zawi sap a. Lawnpari chuan thawk halh halh pahin a kawngah a han kuah nghet sauh a. Zan lamah khan chalhle tel lova a tawm avangin a muhil miah lo tih lah a lang reng mai a. Chalhle lah in zan lam hi vah chhuah nana hman a, chhun lam hi chu mut bo hmak hi a duh dan a ni a. Tunah lah an ni pawi rual te leh a u te ho chu an hlat tawh avangin he mini hi chu tawmpil hmak hi a tum a. Reilotea an pahnih chuan tui zetin an muhil thuai a. He mi hnu hian Chalhlei leh Hlawnpari te hian harsatna engmah an tawk ta rih lo a ni. Zanlai kai lek lek tawh a, an rala meichher de tang tang chu pawi pasal tha khauh zet Laichheka chuan a melh run reng a. Hetih lai hian a naute la in meichher hi an hmuh ve tho avangin an lo tang ve hru hlawm a. Lusei pasal tha rual te lah helama rawn lut tur hi an la ni rih lo va. Anni kha chu he mituk lamah chauh hian anmahni fin hian an rawn lut ang tih hi Laichhe ka ngaihdan a ni a. Hei vang hian Mayday an hmuh tlat si hian Laichhe ka ngaih hi a ti tha chiah lo va. He mituk chhun lam hi chuan Aibuana te lah an rawn kai tawh tura a ngaih nen tun thlenga an rawn kai ta lo hian Lusei hote kha anni chuan an zuk finah a ngai deuh tawh a. Hetia a ngaihdan hi a dikna chen pawh a awm ngei a. Aibuana te ho kha chuan an ni lam ai mah hian Lusei pasal tha rual te kha an zuk fin hmasak hi a ring reng a. Hei hi a chah lawk dan pawh a ni a. Anmahni lam hi hma zawkah an rawn fin hman loh chuan Lusei pasal tha te hi fin mai tur khan Aibuana hnenah khan a chah reng a. Mahse tiang hian meichher de hian an ni ho riahhmun lam hi a rawn pan zel a. An chutih takah chuan zanlai pelh tawhah chung meichher te chu chian turin a naute ho chu a tir chhuak ta a. A naute zinga chhuak ta mi pali te hian anni meichher kengtu te hi an va fin thuai a. Heta an han intawk hi an phawk nasa ta hle mai a. Laichhe ka kawi te hian anni Aibuana te hi an kim lo hle tih lah an hmu thiam nghal mai a. Aibuana mai ni lo, a naute lah chu an hawi her a dik lo nasa hle a. Mahse Aibuana hian anni pali hnenah hian thil awm dan hi a sawi mai duh rih lo va. An kim tawh loh chhan pawh anni lahin an zawt mai ngam lo va. Rei vak lovah Laichheka te ho riahhmun chu an thleng a. Heta anni pahnih inkawm zui ta hi an mitmeng a danglam ta kher mai. Aibuana chuan Laichhekan a rawn melh phawk hle lai chu a han thlek let leh vut a. Kha kan thil tawn kha ral emaw, mihring emaw zawng a ni lo tih bak hi chian fak theih lah ka nei der lo mai e. Kan nauvate chu a khawih na hle a, tumlaia phei chu a awm ruh zawng zawng a tliah vek bakah a kawchhung lang vek khawpin a khawih hman tlat a ni. Rawnga te ho lah tlai lam ata zan tlaivarin kan zawng a, anni pali hi lungpui kar puk chhung thim takah an lo insawhsawm nul a ni ber e, tia bul tanin an naute zinga pahnih tuk thuan bawl tura an dah te thih dan leh thing lera an ruang a lo inkhai then nawlh nawlh thu te. An hrawk lah chem hnu hma a ni lo tawp e tih chian fak thei a, peh deuh diai duai a an lo hliam thu te chu a sawi leh ta a. Hei mai bakah mak deuhin an thisen a baw kawi zuk mai thin te chu rapthlak a tih hial thu te. An thawm an hriat ruala an tlan thlen hman pawhin anni chu anmahni thattu chuan a lo put bo hman ziah thu te pawh chu a sawi sup sup a. Hetia a sawi lai hian Laichheka hian sapui che maksak tak anga a lo ngai deuh nge ni? Sapui zingah hian che rum ra tak tak te hi zawng an awm ve chawk ngai e, a lo ti ta sup a. Chu veleh Aibuana chuan chu zawng a rin loh zia a rawn sawi leh a, I ngaih ang hi zawng a ni lovin a lang e, hotupa. Sapui zawng ni sela kan naute hi heti zat a seh lo turah ka ngai a, chu a chhapah tute mah hi a ei hlek loh avangin He a chet danah hian sapui zia a lang hlek lo a ni ber e, a rawn ti leh ta thuai a. Chutah meuh zawng lai che ka mak ti chu a hawi a ta hle mai a. A ngaihdanah chuan tianga sapui che rawng ra tak tak hi a lo hriat ve tawh thin avangin hei hi a puh thlu deuh mai kha a ni a. Mahse Aibuana hi sapui pawh that nial tawh a niin sapui zia pawh amah ang maia hria leh chinchang hria a ni a. Hei mai bakah Aibuana mitmengah hian a thisen a tlan chhia tih hi Laichheka hian a hmu reng mai a. Hei tak hi tuna a buai rukna intanna pawh hi a ni chiah a. Heng hun lai angah hi zawng puithuna leh huai rau ṭihna hian an thinlungah hmun a chang lian riau reng a. Hei vang hian Laichheka hian Aibuana thil sawi hi a ngaihtuah zui nasa hle a. Phat rual lovin Aibuana hian a mit hmuh hi a chian avangin Laichheka hian a zawt chik zui ta hle a. Chu mituk zinga an han tho pawh chu Laichheka chuan Aibuana hnenah thu a zawt chik leh ta hle a. He mi zing hian ruanga kutthlakna hnu hma te chu chiang zawkin a zawt nasa hle a. Heta a sawi chian leh lai hian Laichheka mak ti hi a tiril a khur ru lek lek a. Hetiang khawpa rawngra leh maksaka a mithah ruang sawi sa thintu hi zawng sakawlh eng emaw tak, sapui ai pawha lian leh fing leh che danglam leh chak tak ni sia a ngai ta riau va. Hei hian a ngaihtuahna lah a luah zui tlat tawh a. Tukṭhuan an bar khamah meuh pawh a mi duh chelhlei leh hlawn pari te zawn leh dan tur pawh a rel fel hlei thei tawh mang lo va. Hetia rorel leh dan pawh ngaihtuah tawh mang lova a awm deuh tawp lai hian a naute lahin an chet leh dan tur an rawn zawt leh sap sap thin a. Hetia an rawn rawn deuh fo takah hi chuan hmarlawi leh tlak lama kan hma bak khu i chian leh teh ang u khai. Vawiin lamah hi zawng Lusei pasal tha te pawh an rawn lan mai ka ring a. Anni nen hian rorel tur pawimawh tak pawh kan nei e tih bak chu engmah a sawi zui ta lova. A sawi ang hian an vah chhuah hnu rei lovah Lusei pasal tha rualte chu chhuah lam atangin an rawn lang zui zat a. Tuna an awmna atang hian Chalhleite pahnih awmna lah chhim fe ah chhoh thlir deuh vang vang ngai khawp a hla a awm a ni tawh a. Ngurhleite ho hian hnu hma lah an rawn hmuh loh thu an sawi hlawm a. Heti anni lamin hmuh an neih loh thu an sawi lai hian kan thu danga lai chuan Aibuana leh a naute ho cham bang ta deuh khan tlangdung lawiah khian thil mak pui pui an tawk a ni tia bul a tan hnuah Aibuana te ho thil tawn chu a lo hrilh ta mawlh mawlh a. Heng a thusawi an han hriat hian Valupa leh Ngurhlei te ho mak ti hi an hawi hai nasa ve ta hle a. Heng lai ram hi tu khaw ram valh hual mah a nih bawk si loh avangin an tan hian ngaihtuah ngai a tam ta riauin a lang ta a. Van upa lah huai leh puithuna thil ngai pawimawh mi, mi inserh tak mai mi a lo nia. Hei vang hian he mini hian an vai mai hian an awm a nuam zui lo hle a ni. Lusei pasal tha rual leh Pawi pasal tha rual infin ta te chuan ro an rel zui mup mup a. Tunah hi chuan Pawi pasal tha rual ten vanduaina mak pui pui an tawk ta hi an ngaihtuahna lam luah tu lian tak a ni tawh a. A bikin Pawi Pasalṭha Aibuana leh Laichheka te chuan huaimi ang maia chet thawh kha ṭih rukna an nei ru riau a. He an thusawi hmangah hian Ngurhle leh Raltawna te unau erawhin ngaihtuah dan an nei ru khiau thung a. Hetih rual hian pawi rual te hian tlangdung huai nei ni awma lang chu an vaia han fan leh reng reng chu an rawt ta deuh a. Tuna an pelh thlak fe tawh tlangdung inkhawh tawpna atang hian lehluh chhoh hi an rawt hlawm a. Hei tak hi Lusei pasal tha te tiluhaitu erawh a ni ta tlat a. Ngurhlei leh Raltawna te hian pawihovin huai ang maia an ngaih deuh riau hi an nau chal hleiah a ni thei ang tih hi an ring ru tlat tawh a. Hei vang hian pawiho tel lova kai chhoh hi an tum sa ran a. Mahse Laichheka hian eng emaw a hriat tih turin chulai tlangdung chu kai a duh thu a sawi tlat mai a. A langah hnial mai chi lah a ni chiah lova. Mahse Laichheka hi dan beh dan erawh Ngurhlei te unau hian an zawng tan ta a. Val upa leh midangte lahin khilam zawng keinin kan lehluh ta zawk ang e. Uaimi te lakah kan fimkhur a ngai hle dawn a, marawh chu tlangdung hnuai chho khi bih leh reng reng kan duh avangin khi lam khi chu kan chanah dah ta mai tawh u khai tiin anni zawk chu kai an duh thu an lo hrilh ve mek bawk a. Mahse Laichheka chuan a tlak lam liam chu an la hrut chian loh thu a sawi tlat a, hei vang hian tlangdung pang tawn tawn hi chan an insem a ngai ta a. Helai bak thlang leh hmar lah Lusei khaw tam zawk awmna a ni tawh a. Hei vang hian heng lai ram hi an chil loh lai awm chhun chu tlangdung pang tawn tawn hi a ni reng a. He mi hnu lamah chuan chhuah lawi lamah Tiau dung chho chu han pawh leh an tum a. He mi lamah hi chuan pawi rual leh Lusei tlangval rual te hian a huha va va an rawt tawh a ni. Tukṭhuan an bar khamah pasal ṭha rual mi 300 dawn te chu an let leh ta vek a. Chawhma lai an kal hnuah an lawn duhna tlang inkhawh zui bul ṭhut chu an kai chho ta a. Chulai aṭang chuan pawi rual leh Lusei pasal ṭha te chu an han inṭhen a. Lusei pasal ṭha ho te hian chhuah lam tlang dung pang an kai ta nghal a. Pawi pasal ṭha rual te pawhin tlak lam tlang dung pang chu an kai chho thuai a. Tun tuma an rawn chet dan hi zawng Chalhlei leh Hlawn Pari te tan hun harsa tak siam saktu a ni hial thei tih hi a hriat ta hle a. Mahse Lusei pasal tha te hian tum dan fel tak an nei a. A ruk deuhin tlangdung hi pawi hovin an kai hma a kai chhoh hi an tum fel diam tawh a. Heti anni an kai hmasak hi chuan anni hian tlangdung chung chho zawng zawng hi an han fih hmanin an inring a. Heti an kai khalh tikah hian pawihote vanduai chhan hi eng emaw tak chu an hmuh mai an ring a. Ngurhlei te hian rin dan pakhat an nei a. Chalhlei hian tlangdung chho hi vah nan a hmangin chu laiah chuan pawi rual te nen hian an intawk ta a nia nge tih hi an rin dan a ni a. Hei vang hian anni an kai hmasa a nih chuan Chalhlei vah duhna ram ni ngeia lang helai tlangdung chho hi an lo han venghim thei ang tih te An inkar buaina pawh an ni an thlen hmasak chuan an ching fel thei zawk ang tih te chu Ngurhlei leh Raltawna te ngaihdan a ni a. Valupa pawh an ngaihdan hi tlang takin an ni unau hian an hrilh ta a. Valupa pawhin hei hi a ngaihdan a ni ve chiah a. Khati taka pawi ho te lo ngam sattu kha zawng eng emaw chu a awm tih hi an hei tawh hauh lo a ni. Ngurhle chuan Raltawna chu a han thlek zauh va, Kan nava hian khilai tlangdung khi a kai tawh ngei niin a lang a, pawi pasal tha te hian a kai lai an nang ta a ni mai awm e. Kan tlakna chin hi chian kan ngai ta hle a, anni hian kan nava hi an ral melh ta riau a ka hriat avangin buaina lian tham tak kan tawk thei tih hi kan hriat a ngai a ni. Kan valupa pawh ka ngaihdan chin hi ka beng hrilh tawh a. Tunah zawng kan naute ho pawh hi inring hle turin a hrilh tawh awm e, tih leh hmanhmawh taka an chung tlang dung pang chhova lawn chho chu a han rual a. Raltawna pawhin a unaupa ngur hle chu a ruka a ṭan ruk zia a hmu khiau tawh a. Anni unau mai ni lo, Lusei tlangval an hruai te pawh hian pawi pasal ṭha Laichheka te ho awm danah khan Chalhleia chu kutthlak hreh lohna an nei ngeiin an lo hre ru tho mai a. He an hriatna mak ang reng zet avang hian an tang ru ṭalh tawh hlawm a. Chalhlei hi Kohhawn a harh thulh ah kah hliam emaw chauh an tum avangin pawihote tum dan tur awm ang hi an ngaihven hle tawh a. Pawi hote lah khan Chalhle hming hi an lam tha duh der lo mai a. A bikin an lal farnu Hlawnpari chu hmeichhe awm nem a nih avanga dim a ngaih thu te, him taka an khua ngeia hruai hawn chu an mawah a tlak thu te chu an thupui ber a ni a. Heng avangte hian Ngurhlei te lam hian Chalhlei hi ven an tum hle a. Tuna tlangdung pangkar vel en an tum lai pawh hian tlangdung chung chho zawng zawng kai chho tur hian Ngurhlei leh Val upa te, Raltawna te ho leh mi 30 lai chu hriam lek sain an kal hmasa ta a. Hnuai lama kal te pawh hi rang taka kai chho tura tih an ni a. Anni hian khampang thla vel hi an bih thuak hnuah tlangdung chung chho tak hi kai chhoh ve thuai hi an tum ruk dan ber a ni. Ngurhle chuan Raltawna leh Valupa te chu a han hui leh zauh va. Anni hian a thlen chin an rawn kai chhoh ve lai hian khua pawh a tlai lam ruih tawh a. Reilotea anni pathum chuan tlangdung chho kham chung chu an han kai ta ngei a. Sawi tawh angin tlangdung hi a len loh avangin an kaina zawnah hian tlak lampang thla pawh an zuk chian thei ta mai a. Mahse an han chhoh leh lai chuan tlangdung lo tan deuh hmuk chuan kham a lo inchhawng leh vuh a, he kham hi kai thuai a ngai tih lah an hmuh rual hian an hre nghal mai a. Hetih lai hian sate leh ram ar leh vahrit te lah an bul maiah te chuan an thlawk darh leh hak thin a. Mahse heng therhlo te ai hian kham chung lama kai thuai duhna hi Lusei tlangval rual te hian an nei lian ber tawh a. An tum ang ngei chuan kham chung chu an han kai a, kham chung atanga khu an chuan leh lai hian an thlang tlak lamah chuan silai puak thawm an hre ta mai a. Silai puak thawm chu patling tre thawt thawm leh rak chu chuah thawmin a belh zui zet a. Chu veleh Lusei pasal tha rual te chuan an hriam lek chungin chu lam chu panin an tlan ta hak a. Mahse thawm an hriatna lai hi an chak la hla deuh hlek a, tlangte veuh lo inchhawng hnuai thla hi niin an hria a. Tunah hian tlak lama liam mai tur chuan an tlanna tur ram hi a lo chhengchhe hle mai a. Hei vang hian tlang dung chhova tlangte veuh lam chu thui fe an han pan phawt a. Chalhlei leh Hlawnpari te tawmna tlangte veuh bul thut an han kai hian ni pawh a tla ruai a ni ta mai a. Pawihote thawm lah kha a reh hmiah tawh a. Hetah chiah hian thil tha lo tak chu a awm ta ngei tih hi Lusei pasal tha rual te tan hian hai chi rual a ni ta lo. Ral tawna thinrim inseh ruh rum rut tawh chu a la tlan per per mai a. A bulah ngur hle pawh chak takin tlangte veuh tlak lam hretah a inher liam thla ve mek a. Valupa leh midangte lahin an hnung maiah an rawn thlawp par par a. Kamhnuai lama kal te lah an rawn kai chhoh ve tawh avangin a khawm zawngin an tlan ngat ngat a ni tawh ber a. Ni a tlak rual deuh thawiin tlang dung taka tlangte veu inchhawng vah zawn tlak lam ruam thla ruih chu an han pawh ta ngei a. Hetia thawm rawn chhuahna lai ngei nia an hriat an pawh ve leh hian tumah inthawm emaw aw emaw chhuah lovah i ti tiang u khai. He lam liam hi zawiin veh thla ta ilangin Kha thawm chhuahtute ngei kha kan hmuh tikah che dan tur chu a lo lang mai awm e, tiin Val upa chuan an awm dan tur a rawn sawi ta a. He mi hnu hian khaw thim lek lek tawh hnuaiah an awmna atanga tlak lam hmun chhengchhe zet leh lunghmun khawk rawk tak inzar thla ruih hi an pan thla leh a. Mahse thui an tlan hma chuan hnai takah silai puak thawm an hre leh ta a. He silai puak thawm hi pawi ho rak thawmin a rawn belh leh zat a. Chutah meuh zawng pawi ho te ngei chuan sapui emaw, eng ral emaw chu an ep mek tih hi Ngurhlei te ho hian an chian ta a ni. A tum hnih nan silai a puak khawk ral chiah tihah chem inkhak ri thawt thawt thawm an hre leh a. Chu chem inkhak thawm chu lunghmun tlak lamah chuan niin an hria a. Mahse chem inkhak thawm hi a reh leh thuai a. Hemi hnu rei lovah hian thlang deuh zawkah thir inkhak thawm ngei chu a rawn ri zui leh ta thawt a. Chu veleh patling na tuar ṭe thawm a rawn chiau zui vawng vawng a. He na tuar ṭe thawm an hriat lai tak hian an hnuai maiah chuan Lusei pasal ṭha ngei hmuh sual theih rual lova a tukhum sam zial nghauh mai chu lung hrang hrang chunga kai zung zung khawpa chak chuan hmar hawiin a rawn duk thla ta per per mai hi an zuk hmu ta a. Chu ve leh ngur hle chuan ka nau chal hlei lo ding teh khai. Tuin nge um che a, engvanga khatia pheliam ta dawr dawr nge i nih le? tiin a zuk au ta tuar tuar a. Chelhlei hi an zuk ral hmuh deuh chungin a ban ding lam thi hnuang chu an zuk hmu chiang hlawm hle a. Hei mai bakah a ban ruh hi a tliak chiang hle tih hriat takin a tlan zawng hian a inthen zui hnak hnak mai a. Hetia a u ngur hleiin a zuk auh tuar tuar lai hian a ni Chalhlei erawh hi chuan engmah hre lo ang maiin Marlawi lama lunghmun bit zawkna ah chuan a zuang pil thla ta a. Hetia a zuan luh lai hian a rawn tlan chhuahna hrul lung karah te chuan pawi hrum zial ho chu an rawn lang ta ngei a. Hetah meuh hi chuan Ngurhlei thinrim lutuk hi a bulukna thinlung dik tak khan a rawn luah zui ta chat mai a. Ral tawna lah in engmah sawi lovin pawi ho tlan khalh tum chuan a zuang liam thla nghal fur a. A hnungah Ngurhlei lah in hrosa nasa zet chungin a thlawk thla hi a ni tawh mai a. Val upa leh midangte lah in hmar lam atanga tlan khalh tumin an tlan thla nghal huk a. Lunghmun tlak lam hi a zoh bakah a khawk rawk avangin chetsual lah a hlauhawm tih piah lam a ni chiang kher mai. Lunghmun ti deuh rep rup karah Ngurhle chuan Chalhle tlanna lai chu a zuk thleng a, khua lah a thim ti tih tawh avangin a chhak lama tlan ve mek Raltawna te ho chu a han au ta that that a. Ngurhlei hian pawi ho te chu dang bet turin Valupa leh midangte chu a au nghal thuai a. Mahse heti a la au reng lai hian a hnuai Chalhle tlan thlakna laiah chuan silai a puak leh ta dawp mai a. Silai puak thawm a reh rual hian chem inkhak thawm a rawn awm zui zat a. Hetih lai hian chhak lamah lah Lusei tlangval rual leh pawi hote chu lungkhawk rawk karah an in epin an in vo cheng cher cher tawh bawk a. Mahse a hnuai hmar thla a silai la puak leh ta fo thawm leh chem inkhak ziau thawt thawt thawm avang hian Ngurhlei hian helam hi a han pan zui leh a. Rei vak lovah khawthim ruai tawh hnuaiah Chalhlei leh pawi pasal tha hotu Laichheka te lo innuaina lai chu a zuk ral hmuh ta ruai a. Chu ve leh chak taka tlan thlaiin nang pawi dul khak pa kha, ka nauva kha i khawih a nih zawngin i vun kha ka lip ngei dawn a ni tiin a au pah thla kek kek tawh mai a. Mahse an inbeihna lai a zuk tlak luh hma hian patlingna tuar ṭe thawm a ri chiau zui ngawi a. He ṭe thawm hi thil eng emaw ri zui dawp hian a zui ta bawk a. Chu veleh a hma aia chakin Ngurhle chu a han zuang liam thla thuak a. Mahse an inbeihna lai a zuk thlen hian Laichheka thi tur lo khur chur chur lai chu a zuk hmu hnai ta hle a. Reilotea a zuk lut thleng thuai a. Hetia an innuaina a zuk luh hian a nau Chalhlei erawh a hmu hman ta lo reng reng a. Laichheka bulah hian silai kah ruah tawhna chu a lo let bal bawk a. Laichheka hi Ngurhlei hian thinrim rum dut dut chungin a awm a, a vun a han sawh sak nghek mai a. Chutah a hmai bul chetah chuan a thi tur thaw hruam hruam lai chu a han ṭham kang lawp a. Khawnge ka nau Chalhlei kha a awm sawi thuai rawh khai. Nangni hian min khalh in duh avangin chhuan lam min han siam khum ngam a maw? Sawi rawh, i thih hma ngei hian sawi rawh khai, tiin a thing ta nawk nawk mai a. Laichheka lah inkhua pawh a hmu mang tawh lo tih hriat takin a meng mel nasa mai a. Ngurhleian a biakna thu pawh hi a hre lo nge ni? Laichheka hian Chalhleian a sah sakna a dar uai hnuang mai hi a kut lehlam hian a kawi chip khur dur dur mai a. Chutih lai chuan Ngurhle zawhna awka erawh a hre tawh lo tih hi hai rual a ni tawh lo va. Khualah a thim titih tawh avangin khawhawi zoh a har hle mai bawk a. Chutia a tawng thei tawh mang lovah chuan a bul vel lungkar khawkrawk tak tak te chu Ngurhle chuan a han thlek kual a. Chutah Laichheka chu dim lem lo zeta a nghah leh hnawk hnuah lungkar hrang hrangah te chuan hniam taka kun chungin a han vak kual zung zung a. Hetia a vah kualna lamah hian Chalhleia thisen far ni awma langte chu tlak lam zelah chuan a hmu ta ngei a. Mahse a chhui thui hmain chhak lamah pawi ho au tuar tuar thawm chu a hre leh ta tlat mai a. Hetia pawi ho an au lai hian hmeichhe aw nu zet leh ngaihno bai zet hian a nau Chalhlei hming ngei chu lamin, Khawiah nge i awm tak le? Min lo nghak la ka rawn zui ve dawn che, tiin tap chungin a rawn au thla raih raih a. Heti a au lai hian pawi ho te lah he nula au thawm hliah khuh lek lek hian an lo au chuah chuah a, a kar lakah kap suh khai, nang kha i silai kha dah thuai mai rawh khai tia ral tawna au thawm leh Valupa leh midangte au thawm lah ngur hle hian a hre chiang ta hle a. Chu ve leh chak takin chhak lamah chuan a tlan chho nghal thuai a, reilotea anni ho au chuah chuahna lai ngei. Tlangte veuh tlak lam lunghmun chu a kai ta a. Hetia lunghmun a kai ve leh hian chhim lam deuha lungpui khawkrawk tak tak karah te chuan pawi ho lah an lo tawm thap a. Mar lamah Raltawna leh Valupa leh an naute ho lahin ṭanhmun an lo siam tih chu a hmu thei mai a. Chutia anni ho an lo in ep lai a han hmuh chuan an chung lama hmeichhe rawn au thla leh rei rei thawm awmna lamah chuan a tlan chho leh phut a. Heti a ni a tlan liam lai hi Valupa leh a naute ho chuan tlan let turin an lo au hlawm a. Mahse Ngurhlei hian let leh zawng a tum lo tih a hriat hle a. He hmeichhia in tap chunga a nau Chalhle hming a rawn lam thla mek lai hi pawi hote laka tanga venhim hi a tum em em mai a. Reilotea hmeichhe la rawn au thlakna lam ngei. Tlangte veuh chhip zawn chu a kai ta ngei a. Hetia a kai chhoh lai hian a chhak mai lungpui pakhat kar atang chuan a unaupa Raltawna chu a rawn duk chhuak ta phut mai a. Khawthim ruai tawh hnuaiah Raltawna tlan chho hian chhim lam a pan ding nalh a. Hetia a tlan pah hian nula kha khawih hauh suh khai. Hriam i thlak khum vaih zawngin Lusei pasal tha Raltawna hian ka chhuah hauh lovang che tiin a au khawrh chho rum rum mai a. Mahse Raltawna au thawm hi silai puak dawp rin a chhilh zui hmak a. Chutah meuh zawng Raltawna thinrim rak thawm chu a ringin silai puhna lama a tlan thawm hi ngur hle hian a hre chiang kher mai. Ngurhlei chuan thil awm dan a man thiam nghal vek a, Lawnpari mang ang hian a nau Chalhleia chu rawn zawngin silai thawm leh patlingna tuara thawm te avang hian thih huamin a rawn tlan chhuak tih hi a hre thiam mai a. Hetih lai hian pawi ral tam zawk te lah Valupa leh Raltawna te hian an vo bet vek tawh a. Mahse pawi hnam ngei nia lang pakhat chuan Lawnpari hi kahhlum tumin a veh ta tlat tih hi a hriat theih mai a. Hei tak hi Raltawna hian au zel chungin thimhlim bak chhe kai khawthim tawh ruai hnuaiah a veh chho va. Hetih lai hian pawi pasal tha rual dangte erawh che ngam an awm lo tih hi a pawh tirh khan a hre mai a. Mahse tu ber nge suak sual rawngbawl ta tihah hian tiang hian buaina an la tawk ta cheu mai a. He buaina hi chinfel tumin Raltawna lah tiang hian a lo tlan chho mek a lo ni a. Mahse Raltawna hian a mi ve hi a han hmuh chian hmain silai a puak ta tlat a. Tah chiah hian anni unau tan hian eng nge tih leh tur dang a vang viau vang le. Raltawna leh Ngurhlei te chuan lungkhawk rawk kar hrang hrang chu an pel chho thuak thuak a. Heti an tlan chhoh lai hian hmeichhe au thawm lah kha a reh hmiah tawh a. Pawi ho zinga suaksual rawngbawl tu emaw ber lah chu a thawm a bo hmiah tawh a. He thawm reh zui hmuk hian Ngurhlei leh Raltawna te unau ngaih hi a ti tha thei tawh hlawl lo va. Rei vak lovah hmeichhe au rei reina lai ngei nia an hriat kha an han thleng a. Chutah chiah chuan an pian a hnu lama an thil hmuh duh loh ber mai chu an hmu ta a ni. Khawthim raih tawh hnuaiah pawi tleirawl hmeltha em em mai hi lunghmun kar zim teah a lo thu tluang diai a, a mal chungah chuan an nau ngei, englai mah a an huat tak tak phal ngai loh Chalhlei lu chu a lo innghat diai a. Chalhlei chu che chang lovin a lo mu saisir deuh tlan a, Lawnpari chuan a sam sei hniang mai chuan Chalhlei a hmai vel te chu hliah dum thla siau chungin hnai takah a lo kun a. Lawnpari hian Chalhleia dar ding lam hi a kut ding lamin a lo kuah chai a, a kut vei lam chuan a lu chu duat em emin a lo chul sak heuh heuh va. Hetih lai hian zawi tein a insut fei fei bawk a, hetia a insut kar lakah hian ka lo nghak reng che asin. I tel lovin damni hman ka zuam lo tih lah vawi tam ka hrilh tawh che lovem ni le tih ten a lo be sep sep reng a. Hetih lai hian an bul maiah an ni ngur hle leh ral tawna te lah an ding sai ngat ngat mai a. An ngaihtuahna te hi a vaih at chu vek tawh avangin an ni unau hian eng lem mah ti thei lovin an khur ngawt ngawt mai a. Mahse ral tawna zawk chu a rawn harh chhuak thut a. Ral tawna kun thla vut hian enge kan chhungkawiin kan tawh tak hi le Pari tiin Hlawnpari chu a han be dam ta dap a. Lawnpari chuan a bul maia amah rawn betu Lusei pasal tha chu tim deuh daih chungin a han en a. Heti a rawn hawi chhuah hram lai hian a chau tak zet tih lah a hmelah chuan a lang reng mai a. An ni Raltawna leh Ngurhlei te mitmeng dam ruih a han hmuh hian a thla lah a muang ve huai a. Mahse an ni chu be lo chuan. I sawi thin i u te ngei chu anmahni hi an ni ngei ang tih ka ring asin. Hei, min rawn lam turin an lo kal a. Lo tho la inkhuaah ngei chuan min han hruai haw ve ta che, tiin Chalhleia chu a han be leh ta sep sep a. Mahse Chalhleia taksa hi a vawt mek a. Pasalṭha Chalhleia hian a hming chherna hring chantual hi rethei tak leh rilruna reng rengin liamsan dawn mahse pialralah a lawi ngei ang le. Lalfapa ngur hle rawn harh chhuak ve phut chuan Lawnpari chu a rawn ko sup a. Chutah a aw thum pa zet mai then khurh pah chuan, Khawi lamah nge kha mihring kha a tlan liam tak ni? Khawnge keimah ka han thawk anga ka nava phuba chu ka han la thuai teh ang khai tih leh an hnuai lama tlan liam tuma inher chu a rual ta a. Mahse a tlan chhuah hma chuan Raltawna chuan a rawn chelh vut a, Hlate khua an thleng tawh a ni. Khatia au chunga ka chelh lai pawh khan thlang lamah khuan a tlan liam tawh a, a silai khawk thawm hian helam hi a zui tak avangin a la hnai emaw kan ti a ni. Kha mihring kha tu a nih lah ka hre hman hlek lova, silai kah thiam tak a ni tih erawh ka chiang a ni. Tuna pawi rualte zinga mi hi a ni lova, ani kha zawng keini min zuipui tum lova rawn thawk a ni ngei e, a lo ti ta a. Heti chung hian Ngurhleia hi a tlan liam ta tho va, Raltawna erawhin a naute nupa hi a lainat bakah a ni tal a lo awm loh zawngin tiin hnuai lama val upa leh midang awmte chu Ngurhleia um zui tur chuan a tir ta a. He mi hnu hian hlawn parin thlah phal lova a la kuh ran reng Chalhleia ruang dai mek tawh chu a han dap that that a. Chalhlei hi a ban ding lam ruh a tliah bakah a bek vei lamah hian silai mu luhna hnu hma a lo kaw pam mai a. Chu mai bakah Laichheka nen an insualna lamah khan a ni Laichheka khan a kap thawi leh hram nge ni? A nak hi a vunpui hi khawp a nain a hliam bawk a. Mak deuhin Laichheka a thahna atanga a liam ta khan Lawnpari aw hi hriain hnuai lamah tlangte veuh chhip lam hawi hian a lo han hel leh tih lah Raltawna hian a hrethiam ta mai a. Hetih lai hian Hlawnpari lah a biak tlak ta mang lova, Valupa leh midangin Ngurhleia an zui hnu hian pawi pasal tha te pawh a then Ngurhleia zuia an liam hnuah a then te chu helamah hian an rawn kai hlawm a. An zinga an hotu chan chang ta Aibuana lah chuan Chalhlei leh Hlawnpari te hi a lainat ta hle mai a. Hetih rual hian Chalhlei rawn kap hlumtu awm ang hi a hriat phak thil a ni lo tih hi a sawi ve nasa hle a. A hmelah lah hian dawt a sawi lo tih lah Raltawna hian a hrethiam mai a. He buaina rawn inrawlh luh dan hi zawng pawi pasal tha emaw, helaia awm lusei pasal tha te emaw tan hi chuan hriatfiah rual lova ril a ni ta tlat mai a. Hetia Chalhle thihnain an inkar a ṭhel daih hle tawh lai hian Lawnpari lahin Chalhle ruang chu a kuah fan reng a. Lawnpari hi mi pangai a ang zan tawh dawn lo emaw chu tih turin a vaih tlat tawh mai bawk a. Mahse an han thlem deuh fe hnuah Chalhleia nen an nupa a an lungpuk lama an hruai chhoh hnu chuan thil awm dan te chu Chalhleia ruang la kuah ran chung chuan a sawi ve ta a. Heta a sawi danah chuan khatia silai ri a hriat vawi hnihnaah khan an lungpuk chu chhuahsanin a rawn tlan chhuak a lo ni a. Chutah chuan an lungpuk kar hnuai maiah chuan an hnam pawi pasal tha ni ngeia lang palian tak mai hian silaiin a rawn tin ta tlat mai a. Mahse na tuar au thawm leh tlan thawm a hriat kar lakah chuan a theih anga chakin a pasal chal hleia a ngaihtuahna lamah hnuai lam a rawn pan ve zel a. Hetia a chhuk luih lai hian Raltawna khan he pa hi a lo hmuh thawi avangin a rawn vo thawm te kha a hriat thu te chu a sawi ve a. Mahse a ni chhuk zui ta zel hi he pa hian hnai deuh takah a rawn lehkhalh leh ta tlat mai a. Hetah chiah hian lungpui pakhat behchhanin silai hi a rawn hmet puak ta a. Mahse silai thawm a hriat rual chiah hian a bul maiah chuan a hmangaih ber Chalhlei ngei chu a rawn zuang lut ta zauh a. Chalhlei hian amah hi a rawn pawm chaih thu te, a thih ai a rawn inrawlh hnuah a zawi tak hnawk thu te chu a sawi ta a. He an thu hriat chian tak hian pawi pasal tha leh lusei pasal tha te hi a ti thin ur tlang ta hle a. Hnuai lama Laichheka lah a tlu tawh tih hi an hriat tawh avangin an ni la inkhiang tlang val upa thu awih khan an lo che zui ta lo kha a ni a. Mahse kha hun tawi te ah khan thil pawi tak a thleng ta tlat a. Khatah khan pawi pasal tha te khan Hlawnpari rawn tlan chhuak ta hi lo venhim theihna hun an neih laiin an duh aia hma an mi hriat loh chuan chet a rawn la ta thut mai kha a ni a. Chu pa chet thawhna chu tiang hian Chalhlei ngei chuan a tuar a. Ani hian a u Ngurhlei kha Laichheka nen an insualna atangin tlak lama a liam san hnuah Hlawnpari hi a rawn ngaihven zui a lo ni a. Mahse tiang hian Chalhleia chuan Hlawnpari tan leh Hlawnpari nena an fa lo piang tur tan a nunna a hlan a. Pasal tha rualte lah a thihna hian a ti ngui ta hle tih loh rual a ni ta lo a ni. Khawvar dawn dawn tawhah Pasaltha Chalhlei leh Hlawnpari te indina lungpuk a rawn kai leh lai chuan Ngurhlei chu a lunghnur kher mai. Ngurhlei leh Pawi Pasaltha rual eng emaw zat leh Lusei tlangval te hian hnu hma lah an zuk hmu lo tlat mai a. Mak deuhin kha mihring kha tunge a nih tih lah tu te mah hian an hriat phak a ni ta tlat lo mai a. Pasaltha Aibuana ngei pawhin Ngurhlei leh Raltawna te Valupa te chu a sawipui nghal chat a, an hnam zingah lah khatiang khawpa pasal tha che rang tur leh silai kap thiam awm kha zawng a hriat ngai loh thu a sawi ta tlat mai a. Aibuana hi pasal tha dam dup mi a nih avangin a ngaihtuahna lah a lai hle a, Laichheka khan a hnenah chal hle chu thah ngei tur tia a lo rawt tawh lah ngur hle te chu a hrilhfai ta nghal vek a. Anni Ngurhlei te unau leh val upa te pawhin Aibuana hi an ring tawk ta hle a. A tir ata Aibuana hian Chalhlei leh Hlawnpari te hi tha taka hruai haw a duh thu a sawi tawh reng kha a ni a. Mahse tiang hian an tum loh hun a inher a. He hun vanduai takah hian pasal tha duhawm em em chuan naupang te niin a hnuk a thlah ta tlat mai a. Ngurhlei leh Raltawna te unau hian an nau Chalhleia thihna hi an tuar em em a. A ni tel lova an pa te an hmu tur ngawt pawh chu an hu phurh ta em em mai a. Hlawnpari lah an lainat hle a. Mahse Hlawnpari hian Chalhleia fa hi a pai ngei nia a hriat tawh thu hi a sawi lem lova. Hei vang hian Ngurhlei te unau hian Hlawnpari hi dam takin a u hnenah ngei thleng ngei se an duh thu Aibuana hnenah hian an hrilh mawlh mawlh a. Chalhlei ber a awm tawh loh avangin pasal pawh tha tak a neih leh ngei an beisei thu te an sawi ve bawk a. Aibuana chuan anni unau duh dan chu a zawm ngei a ngaih thu te lo sawi vein, Lusei pasal tha te zingah nangni tluka ka mi rin hi in awm leh tawh ngai hauh lovang le. Kan farnu pawh in duh ang ngeiin a u hnenah ka thlen ang tih hi ka tiam a, khuarein a hrehawmna te pawh a la thawi dam ve mahna le. A enga pawh chu ni se, kan kalsan zawng kan hlawhchham ta hialin ka hria a. Kan nau chala pawh pial ralah lawi se la, a chunga hriam lektu thla hian a thla hi bawi ngai suh se. Hei hi kan thutiam ni se la, kan nau chala chunga hriam lektu hi a hre hmasa sa inhrilh tawnah ti ilangin a phuba hi nangni leh keini hian kan lak ngei a ngai e tihah hian thutiam kan suih ni teh se, a ti ta a. Hetia thu an intiam hnu hian Chalhlei ruang hi hlawn tur a ni em tih te chu an han rel ho leh a, he an thu relah hian rual takin Chalhlei ruang hi hawn an ti tlu ta a ni. Chu mi tuk ni zung inkhawh raih tawh hnuaiah Chalhlei ruang an han zawn chu Hlawnpari chuan en har a ti hle a. Chalhlei hi an khawthlenga zui a tum ve fan laiin Ngurhlei leh Raltawna te hian helai atanga hmun hla zawk an khua panpui hi a tan hian a tha lovin an hriain an lainat bawk si. Pawiram chu an chak mai hi a ni tawh a, he tlangdung hnuaiah hian tiau an kan hlawt anga hahdam takin an khua an ni chu an lut thei dawn a. Hei hi an ngaihtuah ve tho avangin an thlem ngat ngat a. Anni khiang tlang lah helai atang hian ni li lai kal a ni tawh a an hriat avangin hruai ve mai chi hi a ni chiah lo reng a. Amah an han en hian an nau chal hle nen an vah vaihna ni khua a rei dawn dawn ta ve bawk nen a ei in mumal lo avanga a che riam mai te. A che zui reng reng lah a la naupan ngaihtuah a chau riai mai te hi ngur hle te hian an lainat hle a. Hei vang hian dam taka thlahin ruang dai mai hi zawng khua kan thlenah zalh a ni mai dawn a, tun hunah zawng i taksa lah a chau mah mah e. Inkhua i han awm hahdam hlek anga i zik dan a harh ve leh i pasal thlan tlawh tur hian pasal tha Aibuana te hian an rawn hruai thuai dawn che nia. Hei hi hre reng langin mithi tawh ngaia ṭah hian sawtna lah a nei lo tih te, I tan lah Lal fapa tha tha an la tamin khawsak nuam tak la leh turin i ngaihtuahna i siam thei tih te hi hria la, pasal i neih leh tikah chuan i nu tha nihna neiin i lawi that zan hun chu Lalhranghlei fapa te hian Kan rawn hmang ngei ang tih hi ka tiam a che, tiin a thlah ta a. He mi hnua Chalhlei ruang an zawn liam lai hi Hlawnpari hian a bul mai lungpui chungah chuan ding zawi hniang chungin a thlir liam thak a. Anni an inzawn pil thleng rawka a ṭah zawih zawih lai hian Pasalṭha Aibuana takngial pawh a khap per ve ta sak sak mai a. Chalhlei ruang an han zawn liam thak tia Hlawnpari chu a dinna lungpui chungah chuan a han thu zui thla hnak a. Ka di e, Chalhlei, ka zui lai i kham ta maw? I zalna pial lei dai thuh riat kar chu ka tan min lo kian ve la. I kaina hring lang tlangah ngei chuan min lo hmuak nang che aw, tia chhamin a thut chauh hnakna lungpui chungah chuan a tap leh ta hliam hliam mai a. Pasalṭha Aibuana chuan lainat takin a rawn ko sap a. Hetia a rawn auh takah hi chuan insum ve hram hram chungin a rawn chhuk thla ta a. Mahse kal zui ta mai lo chuan Chalhlei nen an lungpu khawhar thlak raih mai chu a han pan leh hna hna a. Tumah hriat lohna ram pilrilah an chen dunna a rei ve lam tawh bawk nen a thawmhnaw te lah a ṭet zawr hniang tawh chungin Chalhlei bulah kha zawng heng a silhfen hlui lam tawh tak te hi a ngaihmawh ngai lo tih hi a hriat reng mai a. Muang changin an lungpuk chhungah chuan a han lut a, heta a han luh lai hian a hmangaih Chalhle milu lak chem ngei. A u ngur hlei leh ral tawna ten a kawl ve atana an dah sak chu a han la ta a. Hemi hnu hian an lungpuk bang tin hi zutin a han tap leh hliam hliam a. Mahse hunin a nghah tawh si loh avangin inthlahrung takin a rawn chhuak leh ta a. Chutia a chhuak ta chu Aibuana chuan a lo ngaihven nghal thuai a. Hetia a duh tawka rei an sul hnu, an fantir hnu hian khawchhak hawiin tlang dung zawh hian an hruai hawng ve ta a ni. Awle, mi rorumte sul hnu chu kan ngaithla zo ve leh ta a. He thawnthu kan chhiar chhung zawnga thahnem ngai taka min share sak a, like leh comment te min pek sak thin tute inzavaia chungah ka lawm tak meuh a ni tih hi ka sawi duh a ni. Pawi hnam chhawk hlei pari tih hat khawpa hmel tha, tleirawl hlawn pari hi a hun hmain pasal tha rorum zet mai Chalhlei chuan a peih loh san a. Mahse amah Chalhlei ngei hian a hlim ruk reuh reuhna pakhat chu hlawn pari hian a dam chhung khan a siam sak hman khiau mai a. Chu thu chu anni pahnih chiah hian an hre thung a. He an fa lo piang tur hi hlawn pari pawhin a dam chhan tur a ni tih hi a hrethiam ve khiau tawh a. Heti ni lo hian Chalhlei fa hi pai hman lo ngat sela zawng Hlawnpari hian Chalhlei hi a thih chilh a rinawm hle a. Mahse tunah Chalhlei nena an fa lo piang tur avang chauh hian mal taka hringnun hman hi a zuam a ni ber a. Hei ngei hi Pasaltha Chalhlei ropuina rawn nem nghettu tur a ni ang tih lah a beiseina innghahna a ni a. He an fa lo piang tur hian eng ang hnu hma nge a rawn chhuah ve leh chiah dawn tih lah Hlawnpari ngaihtuahna a ni a. Hetih lai hian an fa hi pawi hnam huaisen takte zingah a rawn piang dawn bawk nen, Lusei hnam ni si, pawi hnamte kara pasal tha rorum tak rawn chawr chhuak tur Chalhlei fapa chanchin hi hun remchang hmasa leh berah kan chhui ding leh char char dawn a ni.